Tun tum video ah chuan awi awm loh leh rin harsa khawp a, nupa hmel inthat hleih turu te ho thlir ho na i lo nei leh dawn ang u hmiang. Mi hausa leh mi thil ti thei te chuan kawppui tan pawh an duh zawng zawng an thin theih tawhna khawvelah hian hmangaihna dik tak kan ti dawn em ni? Kum inthlauhna te, lan dan iaiawm tak te leh chhungkaw background tha lo tak te pawna a tih nep zawh loh hmangaihna neitu hi mi tam tak an la awm a. Chung zingah chuan tun tuma ka rawn sawi tur te ho hi i dah ve thei angem? Thlir ang le. Pakhatnaah chuan Bangkok, Thailand rama nupa tuak te hi lo thlir ho hmasa ila. He mite nupa thlalak hi internet khawvelah chuan a lar hle a. A lar viau chhan pawh hi thlalak kan hmuh atang ringawt pawh hian kan hrethiam mai awm e. A mipa hian a hmui bawrah harsatna namen lo neiin hmel hmai mumal a lawi pawh a nei lova. Chutih laiin a nupui erawh hmeichhe hmelchhe lo tak mai vun no mam chek leh ti tuai zet a ni lawi si ni. Mi tam tak chuan hmangaihna hi a mita del an lo ti thin a, a chhan nia lang pawh mi tu emaw kan duh a, kan hmangaih tawh a nih chuan an chhiatna lai te, an ze tha lo lai te leh an tlin lohna hrang hrang te chu hre chhuak zui zut zut mah ila, chung tak te chuan kan hmangaihna leh kan duhna a tih zual zawk sauh thin vang a ni. Mahse engamah hma hau atanga hmel hmai hmuh nuam lo sa nghal em em, puipun ni khua pawha en bing hlawh tur hial khawpa danglamna nei te lakah erawh rilru pek har kan ti leh tlang tho ngei ang. Chuvang tak chuan Phatsara leh Bonmi Khantong te nupa Thailand rama thingtlang khaw pakhat Surin Province-a inkut suih ta te chanchin hian mit leh beng a verh zar lo thei lo. An pa zawk Bonmi hian a naupan lai deuh atangin a hmui bawrah hian harsatna a nei tan a, a upa tual tual a, a nasa zual zel bawk. Hmunpui lamah te pawh specialist te rawnin Kalpui ve thin a ni a, mahse a vanneihna a kal tluang thei meuh lo. Doctor te chuan engtin tin emaw ni zaidam sak theih hlauh an inbeisei na a, mahse a senso tur lam erawh a turu hle thung. A nu leh pa te chuan chutiang anga pawisa tam an neih lo vangin an fapa hmui Sawrbawl zual zel pawh hi enkawl sak ngaihna an hre tawh lo va, an beidawn san tlang ta a. Chuvanga a puitlin hnu thlenga hetianga hmel hmai danglam pu hi a lo ni ta a ni. A puitlin hnu pawh hian an khua mite chuan a lan dan maksak tak a rap zawnga la duh tan phei chuan rap awm lam pawl lek lek avang hian nupui neih chu sawi loh bialnu ringawt pawh a neih ve theih an ring lo bur. Mahse mak tak maiin Phatsara erawh chuan a lan dan hi engah mah a ti ve der lova, a hmangaih rum rut mai ni. An intawn dan pawh hi a mipa zawk, Bawnmi hian a farnu puiin thingfang hmasa lat zuarin mi inah a lut kual ve thin a. Chuta tang chuan kum 23 a upa, nula hmelchhe vak lo tak Phatsara nen hian an intawng ta a ni. Bawnmian Phatsara a hmuh rual chuan hmeltha a tiin a ngaizawng ta em em a. Mahse a hmeichhia hian a duh let ve angem? Engtin nge a lo ngaih ang tih chu a hre eih lo va. A lan dan avang bawk chuan a duh ve kher pawh a ring hran lo. Mahse a duh em avang chuan beidawn san mai chu a tum bik hauh lo. A theihna leh thiamna zawng zawng chu sawm khawmin ṭan laka bawh zui dan kawng chu a ngaihtuah ta a. Chutih laiin a hmel ṭha lo va, a hausa bawk si lo. A tan chuan tih vak ngaihna vang hle thung. Tichuan a neih ve chhun ngawih ngawih, thingfang hmasa lat zawrh hmang chuan chhaithluk dan kawng a dap ta a. Nitin mai chuan a hel lai di Phatsara te inah chuan thingfang hmasa lat chu a thlawnin a va dah ziah a, a man pek an lo tum pawhin a la duh ngai miah lo. Chutiang chuan mitmeng mei nei tak nei chung zelin nitinin a thil zawrh chu a va dah thin a. Tichuan mak tak maiin chutianga a tih atanga thla em pawh a ral hma chuan Phatsara chu a zunah hian uai ve tain a lo hmangaih let ve thei ta ni. Chutianga hmel intuak lo lutuk te an han inngaizawng a, an han innei zui ta chu an khaw mite pawh chuan mak an tiin awih harsa an ti hle a. An pahnih hian Beauty and the Beast ti hiala sawi thin an nih phah bawk. Thenkhat chuan a hmeichhia hian a duh ve tak tak an ring lova, chhan eng eng emaw avang mai maia nei a nih an ring tlat a. Mahse sawi tawh angin an pa hian neih engmah a nei si lova, a neih sum a duh avangin a nei a niang tih tur a ni chuang bawk si lo. Chuvangin hmangaihna dik tak a ni tih sak lo an har hle. Pahnihna chuan Cambodia rama nupa te hi lo en bing leh tai la. Anni pawh hi he lisa an tel chhan chu an thlalak en ringawt pawh hian a chiang mai awm e. Report in a tarlan dan chuan an pa zawk hi a hming chu Lai Joy a ni a. Local comedian niin zep thu a cheng lo, a hmelchhe ve ang reng hle bawk. An nu zawk erawh hi chu Nong Kuan a ni a, a lan dan atang ringawt pawh hian hmeichhe sweet leh no nalh tak a ni tih a hriat mai a, vun ngo na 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 chu hmuh a nuam suah suah hle bawk. An inngaizawng ringawt pawh hi mite mak tih a nih tawh nak laiin kum 2018 kum khan Lai Joy chuan a bialnu Nong Kuang nen an inneih tur thu chu a rawn puang ta rup mai a. Mi tam tak chuan a hmeichhia hian a sum a duh vang chauh a duh leh nei a nih an ring nghet nghal hmiah a. A chhan pawh hetih lai hian Lai Joy chu comedian lar ve tawh tak niin a perform kual nasa thin hle a, ama tawkah a larin a teka ang zawng pawn a kuh ru zek tawh a ni. Sawiseltute chuan an pa hmel special dan em em thlir hi chuan hetiang hmeichhia hi a phu lo, fa pawh nei se an pa ang bak an hring chhuak lovang tiin an khel dun nasa thei hle. An inhmangaihna thawnthu chu awi leh awi lo mi tam tak awm karah February ni 27, kum 2018 khan an innei ta tho a. An inneih hnu hian inthar leiin chhungkua an din zui bawk a ni. Kum 2019 a rawn inher chhuah chuan an nu chu a rai ve ta a. An nu chuan chung hun chhung zawng zawngah pawh chuan an pa chu a kiangah awmin a duat hle tih a sawi a. A duat leh ngaihsak thin em avang chuan a thiante ngei pawn an thik deuh hial thin thu te pawh a sawi bawk a. Hemi kum vek September thlalai hawl chuan fa an hring zui a, mahse vanneih thlak takin kan ti dawn em ni? Naute hian a pa a chhun lutuk hran lova, mitmeng tih vel loah chuan a nu a chhun deuh vek zawk a ni. Chuvangin hlim taka an inkawp reng tak si vang chuan sawiseltute pawn an sawisel reng peih ta bik lova, sawi neuh neuh kai tawh bik lem lovin hahdam takin Hun an hmang mek ngei tawhin a rinawm bawk a ni. Pathumnaah chuan Indonesian pa leh British hmeichhia thapuite hi lo en ho leh teh ang. Anni pahnih pawh hi en mai chuan an inawm lovin an inkeu hleih vek vawk hle a. An nu hi social media lamah a active ve ang reng si vangin An pa nena an thlalak eng eng emaw chu a post thin a, an hmel a lo inthlau deuh bawk nen an lar dun ta hle a ni. Report in a tarlan dan chuan kum 2018 December thla khan Mageland, Indonesia an innei a ni. An nu zawk Radeya hi Manchester, England lam mi niin model a ni a, inkhaithli zeih zawih tak mai niin hmuh nuam leh chhe lo tik tek tak a ni. Lehlamah an pa zawk Karna erawh Indonesian mi niin surf instructor hnathawk lai mek a ni thung a. Tin amah hi a hmutu a zir chu ni teh meuh mahsela a nawlpui anga lakin mipa chhe lo leh mipa hmeltha an tih tur ang hi a ni teuh lo nasa hle bawk. An inneihna pawh hi an dek simple ang reng hle a. A hmeichhia hian kawr var fual chhui mawl deuh tawp a ha a. A sam a thlah a, a zo der. Mahse a chhe lo hrim hrim a, a mawi vel vek tho mai. August 2017 kum khan an pahnih hian Bali-ah an intawng a. Chutih lai chuan a hmeichhia zawk hi Bali-ah zin thaw veng turin a kal a. Chuan a mipa zawk surfing instructor hnathawk mek Karna chu an guide-ah a chang a, thil hrang hrang te ti dunin an inngaina chho ta a. Chumi hnu chuan rei pawh rial lovin hmangaihna khurah an tlu dun ta a ni. Chutia an inngaihzawn tak hnu chuan tlangval karna ngaih a ngam thei lo, an kar a hla si a, chhan hrang hrang avangin an inhmangaihna chu a zu zi chho mai ang tih a hlau a ni. Chu mai bakah a tana a that rapthlak bawk si vang chuan chan a phal thlawt bawk si lo. Mahse an inngaihzawn atanga rei vak loah chuan inneia chendun zai an rel zui ta rum rum mai ni. Heta tang hian Karna pawhin hmangaihna dik tak a nih tawh chuan harsatna engmah awm thei lo a tih phah ve ngei alawm. Karna vek hian ram dang mi foreigner hi nupuia ka neih ka ring ngai lova, mahse Radia ka tawng hi ka nuna ka thil tawn tawh a zawnga tha ber a ni tiin a sawi hial. An inneih hnu hian an pa te khaw lamah an cheng a, an pa pawhin a hnathawh ngai thawkin an nu pawh hian a hna ngai modelling lam bawk chu a la thawk a. Sightseeing nei tura chhuak dun zauh zauhin nupa inkawp rem tak an ni ngei tih tarlan nan social media lamah an thlalak an pho lang ve bawk thin. Model Radeya chuan, Ka tawn hmasak ber atang khan eng emaw keimah hian a awm nghal a, en tawh loh ka duh a. Mahse ka inrin hman hmain ka lo en leh thin. Mi hi ka hmangaih zung zung ngai miah lo va, mahse ani ka tawn atang hi chuan engkim a danglam vek tawh. Ka tan chuan ani hi eng thil dang mahin a thlak thleng thei ngai dawn lo va, ka nuna mi pawimawh ber a ni bawk tiin an pa laka a luan liam zia hi a sawi a ni. Tunah phei chuan an pahnih hian fate pawh an nei dun tawh nghe nghe. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlengah min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang ngaihnawm leh bengvar thlak zawk nen kan lo kir leh thuai anga min lo thlir sak leh theuh dawn nia. Tlangau channel lo thlir thintu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.